Le Krista ka unau duh tak che u in zavaiin Krista tho leh hmingin chibai ka buk cheu a, Pathian khawngaihna te, a malsawmna te, a awmpuina te in hnenah awm zel turin duhsakna ka hlan chu ni. Hei vawiinah hian inneihna chungchang kan un lawina a lo sawi dan leh Vatican Council pahnihna leh ina inneihna, Kristian inneihna, a bik takin Catholic inneihna chungchang kan sawi leh dawn a. Kan sawi hmasakah khan inneihna chungchang inthen thei loh tur a nih chungchang te kan sawi tawh a. Tunah erawh chuan inneihna chungchang a bik takin remtihna chungchang kan sawi dawn a ni. Chuvang chuan Krista ka unau duh tak ten uluk taka kan thusawi te lo ngaithla a, i hlawkpuina leh chhungkua te pawh nakinah kan la tangkaipui theih nan in rilru lo pe turin kan ngen nghal bawk cheu a ni e. Canon law kan tih kohhran dan ah chuan number sangkhat sumnga pasarihna chuan ti hian a sawi a, saptuin kan chhiar lawk mai anga, A marriage is brought into being by the lawful manifested consent of persons who are legally capable. This consent cannot be supplied by any human power. Paragraph 2. Matrimonial consent is an act of will by which a man and a woman, by irrevocable covenant, mutually give and accept one another for the purpose of establishing a marriage. A Mizo tawng chuan han dah dawn ta ila kan thiam ang angin inneihna awm tirtu hi chu dan ang thlapa rem tihna puan chhuahna a dan ang thlap bawk ina innei turte ina innei turten dan ang dan zawm famkima chumi an inneihna an rem tihna chu ni tiin kan han sawi mai ila kan Mizo tawng thiamna ten a tlin vak lo bawk a. Le Mizo te zingah leh a bik takin tribal te zingah hian kan ti dawn em ni? Le a khawvel hmun tam takah pawh hian a ni tho mai e. Inneihna hi inhmangaih vang awm emaw kan ti fo mai a. Hei hi lehlamah chuan a dik viau a, mahse engin danin a en dan chu kawng dang a ni leh ta thung a ni. Tichuan, hmangaihna vanga innei kan tia, ka hmangaih che lawm ka chuti khati kan tia, hmangaihna chhuan lamin inneihna kan lut fo thin a ni. Hmangaihna vang hian thil sual tam tak kan ti a, Thil tha lo tam tak kan ti bawk a, hmangaihna hi angle dik atanga kan dah loh chuan he hmangaihna hi abuse kan tih entia kan han sawi dawn abuse substance abuse te kan tia hman sual a awl em em a ni. Hmangaihna hi kan hriat chian loh chuan hman sual a awl ta a, chutah pawh chuanin inneihna pawh hi Hmangaihna vang kan tih fo chuan chu hmangaihna chu hman sual a awl dawn ta a ni. Chuvang chuan Kohhran dan chuan ti hian a sawi ta zawk a, inneihna chu rem tihna vang a lo awm a ni. A nih leh rem min tih tirtu chu eng nge ni? Kan tih chuan hmangaihna vang te pawh lo ni tawng a, Tin, anmahni duhsak vang te pawh ka lo deng a, BBC News correspondent Malcolm McCaber kha ka hre reng thin a. Ani khan Calcutta pengsual pakhat kha khati khawpa journalist ropui khan Calcutta pengsual pakhat nupui a nei ta a ni. Engati nge heti eng a i awm tak mai an tih chuan ka hmangaih a ni hran lo, ka khawngaih a ni. Chu a rem tihna chu khawngaihna vang a ni. Chu khawngaihna vang te, lainatna vang te, duhsakna te vang chuan muang changin hmangaihna hi a lo piang tu tur zawk a lo ni. Hmangaihna hi awmsa ni lova muang changa a chi kan tuah a lo thang lian chho tur zawk kha a lo ni. Tichuan vawiina khan han sawi leh kan han sawi turah chuan inneihna pawh hi inneihna siamtu chu rem tihna kha a ni ta a ni. A nih leh chu rem tihna chu engvangin nge rem ka tih ka tih chuan mahni theuh kan chhan a ngai tawh ang. Amah ka duhsak vang pawh nia nga, ka lainat vang pawh nia nga, Ka hmangaih vang pawh a ni anga, eng pawh ni se inneihna chu kan remtih dun ve ve na kha lo ni ta a ni. Tichuan hemi chungchang remtihna chungchangah hian inneihna inneih remtih chungchangah hian ngaihdan chi hnih a awm a, Paris School leh Bologne School an tia. Paris School-ah chuan inneihna chu remtihna in a rawn siam a ni an ti. Chu chu Peter Lumberton a sawi a ni. A nih leh enge a rem tih, enge a rem tih chu kan tih chuan inneihna chu inthen theih lohna te, dam chhunga nupa anga awmna te, fanaute enkawl chungchang te, an lo seilenna tur chungchang zawng zawng te khatiang ang zawng zawng rem tihna, chumi zui tel ve ve na, mahni inpek ve ve na, khamia mahni inpek va bakah khan fanau enkawl tura Remtihna, thawhhona, ṭandunna khang zawng zawng kha a tel ta a. Tichuan, school pahnihna, ngaihdam pahnihna chuan Bologne School an ti a. He mite ngaihdan ve leh thungah hi chuan inhualna hi inneihna a ni reng tawh a, mahse hmeichhiat mipatna, nupatna kan han hmanah khan then thei lo ni ta ni tiin an sawi thin. A enga pawh chu ni se, hmanlai history atang tawhin he inneihna chungchang bikah erawh chuan, he remtihna chungchang bikah erawh hi chuan remtihna in inneihna a siam a, nupa nihna hmanna in inthen theih lohna a siam. Tiin an lo sawi thin a ni. Tichuan, Alexander Pope Alexander pathumnaina a lo zirtir dan chuan inneihna hi sacrament a ni a, tin chumi sacrament pawh chu Kristana a lo siam nupa nun an hman tak an hman atanga inthen thei tawh lo an ni tiin. Chuvang chuan Kohhran zirtirnaah chuan entir nan Lo innei ta se kohhranah biakinn lawiin, mahse eng emaw vangin, harsatna vangin, zan khat pawh an hman hmain eng emaw harsatna lian tham tak lo nei ta se, entirnan indona lo chhuak ta se, a pasal emaw a mipa zawka kha a ral do tura kal ngai ta thut se, zan khat pawh mu dun loin, Amaw chu ral ramah khanin duh dangte eng lo va nei palh ta ang se. Khatiang anga hmeichhia mipanna an la hman loh kha chuan Kohhran pawh hianin in awm hran theihna kan tih ang chu separation kan han tih kha a pe leh thei thin ta a ni. Le a nih leh. In i remtihna chu enge kan tih chuan remtihna chu mihring ina a rilru senga a ngaihtuah a, chumi anga a zu chet chet a zu lakna chu a ni tih zawngin kan sawi thei awm e. Human act kan tia. Latin-in actus humanus an ti. Awmze chu mihringin thil a ngaihtuah ta a, kan ngaihtuah a. Chumi kan ngaihtuah a, kan suangtuah a, a helam leh e helam kan buk a, kan bu kan buk hnua duh kan thlam theihna kha chu chu mihringin a Engtin kan sawi dawn? Mihringin a ama che mihring chetna kan tih chu entir an mihring chetna han tih lem a, entir an thosi in min lo seh ta a emaw min lo zuk ta a emaw kan mit hma ah vai mite lo kal a, kan hriat loh laiin kan beng mai, tin thosi pawh kan hriat loh laiin min sehtu chu kan beng mai a ni. Chu chu mihring thil tih satliah a ni a. Ngaihtuahna sen a ngai lo. Amaherawh chu hemi inneihna a remtihna ang chiah hi chuanin mihringin a ngaihtuah a, a duhthlanna nena a thil tih a kha chu chu mihring thil tih kan tih chu a ni ta a ni. Thil kan tih satliah entirnan kalkawngah hnawk a lo awm a kan han pe sawn dawr satliah a, khatiang ang ni lovin chutiang atan chuan ngaihtuahna sen pawh a ngai lo. Amaherawh chu inneihna remtihna tur chuan hei hi kan ngaihtuah kha a lo ngai ta a. Enge kan ngaihtuah ngai kan tih chuan chu inneihna chu ka pawm tak tak em? Inthen thei lo anih hi tih ka pawm tak tak em? Fanaute ka enkawl tur a ni tih ka pawm tak tak em? Pathianah chuan ka sailen tir tur a ni tih ka pawm tak tak em? Tin ka pawm bakah khan ka thawk tu thawk turin tah chuan ka inhuam em? Chumi ti hlawhtling tur chuan ka rilru, ka suangtuahna, ka ngaihtuahna zawng zawng te hi ka zu dah chhuak ngam em? Ka zu pho chhuak ngam em? Chumi ka zu pho chhuak ngamna ka teh ka teh a, aw le tunah chuan ka duh e tia duhthlanna ka siam a kha. Chumi a rem tihna ka zu siam a kha, chumi rem tihna chuan inneihna zu siam ta a ni. Chumi chuan enga tinge rem tihna siam kan ti dut takah chuan ka thil tih kha keima ta a ni, keima ta han ti ila midang an rawn inrawlh lo. Keiman hei hi ka duh a, ka hre chiang a, zalen takin hre reng chungin zalen takin hei ka thlang a ni ti a, chu inneihna ka zu inpekna, ka pasal nena ka inpekna, ka nupui tur nena ka inpekna, ka vaia ka pum hluma ka inpekna, ka dam chhung atan ka dam chhungin ka hmangaihin ka chawimawi ang che ti a, ka zu intiamna kha a ni. Intiamna tih tawngkam kan hmang a, a lehlamah tak chuan le inneih thutiam te kan ti a, kan Mizo zingah a dik bawk a. Amaherawhchu theological taka kan tawk kan sawi dawn a nih chuan inneihna hi thutiam satliah ni lovin thuthlung a ni. Pathianin mihringte hnenah thu a thlung a, a thuthlungah chuan a rinawm a, a thuthlungah chuan Israel-te rinawm lo thin mahse Deuteronomistic Theology kan hmuh angin mihringte chu fel lo thin a, an tling lo thin a, chu thuthlung chu an bawh thin, an bawh chhe thin. Mahse Lalpa Pathian chuan chu a thuthlungah chuan amah chu a rinawm avangin, chu a thuthlungah chuan a awm tlat avangin mihring fate u lo let leh ru tiin a ko fo thin a ni. Chutiang bawk chuan inneihna pawh mi tam takin uire avanga inthen theih ah te kan ngai. Thin ur vanga inthen theih te kan ngai. Mizo danah pawh inthen dan chi hrang hrang kan nei, pek sa chang tih te, sum chhuah tih te chutiang khatiang. Mahse Kristian theology ah chuan pek sa chang a awm thei lo a, sum chhuah a awm thei lo a. Chutiang zel chuan a chhan chu engate kan tih chuan inneihna chu mahni ralna ram a ni. Midangte thatna tur ngaihtuahna hmun a ni. Tin, keimahni leh midangte tana thatlana hmun tur a ni. Chumi ni vang chuan ngun takin kan ngaihtuah a, he inneihna hian keimah hi ka pasal tan, ka nupui tan ka inpe em? Ka fate enkawl chho turin, an lo seilenna turin, Pathian an lo thanletna turin ka theihpatawp ka chhuah ngem? Chutiang anga ka rem tihna chu A hmasa berah chuan a tul ta a ni. Chumi ti tur chuan nichina kan han sawi tak ang khan mihring ngaihtuahna, mihring thil tih a ngai a. Tih liam puat puat chi a ni lo. Hmangaihna duh duh huna lak kir theih leh nupa kara rinawmna duh duh huna hnu dawk theih hi hmangaihna dik a ni ngai lo vang a, rinawmna dik pawh a ni ngai lo vang. Hmangaihna dik a nih dawn chuan, rinawmna dik a nih dawn chuan, Fel hlel deuh pawh ni se ka nupui hi, tha hlel deuh, tha famkim lo pawh ni se ka pasal hi, chuta erawh chuan ka rinawm tur a ni. Amah a chhiatna lai tak kha ka dawmkan a ngaihna lai a ni a, a fel lohna lai tak kha ka tanpui a ngaihna laia ka lo awmna hmun tur a ni. Tichuan nupa nun chu missionary nun Inpek tawnna nun a lo ni dawn ta a ni. Rawng inbawlsakna nun a lo ni dawn ta a ni. Leh a nih leh chu remtihna chu tuman rem i ti tur a ni min ti lui thei lo. Mahni in kan thlan a ngai a ni. Zalenna nena ka thlan kha a ngai ta a ni. Zalenna ka neih loh chuan Tihian an sawi thin, Ai tih theihna zalenna ka neih loh chuan aw ka tih ringawt pawh hian awmzia nei chuang lo. Chuvang chuan ai ti thei reng ni chunga aw ka zuk tihna kha a ropui ta a ni. Chu chu ni Eden huanah khan inti han sawi lut leh lawk ila, Theirah zawng zawng hi chu in ei thei ang, a laia mi erawh chu in ei tur a ni lo, chu tur a ni lo a nih chu. Chuan engtin nge sawi chhunzawm leh tak, in ei chuan in ei ni la lain in thi ang. Chu chuan a tih tak avangin ei theihna zalenna erawh chu nei, thupek a awm ei lo turin Mahse ei theihna zalenna erawh kha chu an la nei tho a ni. Pathian kha zalenna famkim neitu a nih vangin. Amah anga min siam kan tih pawh hianin zalenna nei turin, ka duhthlanna amah chu zu pawm turin, ka duhthlanna ngeia amah chu zu kuah turin min duh a ni. Lalpa Pathian hian tihluihna min chhandam hi tum chuang lo. Chutiang bawk chuan inneihna rem tihna hi tuman rem ti rawh an ti lui thei a ni lo. Chuvang chuan inneihna te, dawt hmanga inbumna te, Invo thaihna avanga inneihna te, intih thaihna avanga inrukna te, heng zawng zawng hi Kohhran ngaiah chuan inneihna famkim lo leh inneihna dik lo a ni. Hlauhna avanga ka neih te, intimidation kan tih, intih thaihna avanga ka neih te, khang kha inneihna famkim lo lo ni dawn ta a ni. Tichuan, zalenna famkim min a neih loh chuan duhthlanna famkim a nei thei ta lo a ni. Tichuan, duhthlanna famkim nei tur chuan zalenna famkim nei zalenna famkim in enge a ken tel kan tih chuan duhthlan theihna famkim a nei tur a ni. A nih leh duh thlan theihna ka neih dawn chuan enge ni duh ka thlan theihna chhan ka tih chuan ka hriat lovin duh ka thlang thei miah lo. Duh ka thlan dawn chuan a helam leh helam hi ka hre phawt tur a ni. A helam hi nge dik a helam zawk hi tichuan capacity to know kan ti ta, hriat theihna kan nei tur a ni. Fiamthu an tiang deuhin kan unau tuiku ho ten lo lo haw lo se. Vawiin chu ka feh dawn nge ka pem dawn aw han tih mai ang chi a inthlau lutuk a thil teh khin a kha. Chutiang chiah chuan inneihna pawh khan a scooty second hand nge ka lei ang Maruti car zawk le a inthlau lutuk. Chutiang chuan inneihna remtihna tur pawh khan duhthlang tur chuan a khawi zawk hi nge ka hriat kha ngai ta a ni. Ka tan inneih hi nge tha anga innei lo a ban tlang zawk hi. Ka tan tha ka tih chuan ka tisa tan chauh ni lovin, ka taksa tan chauh ni lovin, ka thlarau chhandam nan pawh, ka rilru thlamuan nan pawh eng hi nge ka tan tha ber ang tia chung zawng zawng te chu ka ngaihtuah tel a kha ngai a. Chutiang ngaihtuah tel lova zan hnih khat inngaizawng a, inruk inrut tawh dawr dawr te kan awm a, hei hian chhungkua ti keh ta a ni. A nghet ta lo a, a chhan chu ngatinge Isua khan engtinge tih kha lungpui chunga in sa nih miau lo vangin, ngaihtuahna leh suangtuahna hmasa neia tih kha nih miau lo vangin, duhthlanna famkim nena tih nih miau lo vangin chu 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 inchhung chu chu chhungkua chu Bul tanna dik lo vangin fiamthuin kan sawi thin a, naupang pakhatin thil a rawn ru a, a pa hnenah, a pa hei thil ka rawn ru sin a ti a, ngatinge thil ruk, thil ruk tur hleinem, thil ruk a thing hleinem a tha hleinem, aw han ang pawn ka nui ka nui ru tho a ni lawm ni tih ang deuh khan ruk rukna in bul kan tan a, a tawpna chu a ho ta thin a ni. Tichuan, inneihna chu ngun taka kan ngaihtuah a, inruk satliah a, a insawi rem mai a, kan hmingchhe tawh laklawh sia a ni lo. Hmingchhe tawh pawh ni ila, ka tana tha lo tur nih chuan insiam thatna chance zawk a ni a, chu in ka ka zu hmingchhiatna kha chance Pathianin a opportunity hun remchang min pek angah ka ngai zawk tur a ni. Chutiang ang chuan Pathianin kan tan hun remchang tam tak min pe fo thin. Amaherawh chu, chu Pathianin a kan tana hun remchang min pek a chu kan ngaihtuah, kan ngaihsak peih tak lo vang hian chung chu kan bawhchhe fo thin ni. Tichuan, duhthlang tur chuan, remti tur chuan zalenna kan nei ngai a. Chu zalen tur chuan Chu zalenna chuan duhthlang turin min duh a, duhthlang tur erawh chuan hriatna eng emaw zawk zawk he lampang nge tha he lampang hriatna kan neih leh ngai ta a. Chuan chu hriatna chu eng atan nge kan la tih leh fo chuan a tha zawk leh a chhe zawk thliar hran nan. Hriatna ringawt hi engmah tawk lo. Ka hria tih hriat ringawt pawh hi a awmzia la nei lo. Chu hriatna chuan a chhia emaw a tha emaw min hruai lut anga, tah chuan zalen taka duh thlang turin Kristian kan nihna pawh hian. Pathian kan zuinah pawh hian Lalpa keimah chauha eng a kal ai chuan i ban kai chunga thim a kalpui ka thlang zawk. Chumi zu zu thlan ngam tak takna chumi rin rin rinna kan ti dawn em ni? Chumi chu a lo tul ta a ni. Tichuan Hriatna chuan a tha zawk leh a chhe zawk min hriattir a, a tha zawk leh a chhe zawk ka zu hriatna chuan thil hlut leh hlut loh min rawn min rawn hriatchhuah tir leh a, thil hlu leh hlu lo zawk ka hriat chuan duhthlan tur a lo chiang ta a, chu duhthlan tur tha zawk ka thlan apiang khan Krista ang ka lo ni ta a ni. Krista anna kha ka lo thang ta a ni. Amaherawhchu duhthlan tur tha zawk kan hria a, kan kan duhthlan zawka kha a tha lo lam hlir kan thlang a nih chuan nakinah kan thih hunah pawh Pathian pawh hian le i sual zawng zawng kha ka theihnghilh vek ka ngaidam vek a che. Tunah hian i duhthlang rawh, kei nge min thlan dawn sual pawh ti se. Sual kan thlan fo thin avang khan sual bawk kan thlang leh mai ang. Chu chu mihring psychology kal dan a ni. Chuvang chuan he inneihna a rem tihna pawh hian duh kan thlan maiin ngaihtuahna kan sen a ngai a, chumi kan ngaihtuahna kan senah chuan enge zalenna kan nei a ngai a, chu zalenna kan neih kan neihna chu eng atan nge kan tih chuan a chhia leh tha hriat hranna, chumi chhia leh tha hriat hranna atang chuanin a tha zawk thlan theihna zalenna kan nei dawn a ni. Nichina kan han sawi tak ang khan zalenna awmzia chu Hei zawk hi nge hei zawk hi ka thlan dawn? Bible ah hmun khatah sawi, I thu in thiam changin i awm ang a, i thu vekin thiam loh changin i awm ang, tiin a sawi a ni. Leh pahnihna chuan rem tihna chu mahni mimal atanga lo chhuak tur a ni, kan ti leh a ni. Chu chu Canon Law number 1057 paragraph pakhatna hian a sawi a. Chumi personal act kan han tihna chhan chu mahni thil ti ni tur a ni kan tihna chhan chu entir nan inneihna hlut zia hre miah lo mi rilru kim lovin ti teh ang. Heng mi rilru kim lo te hian chumi chu duh an zu thlang ve thei em? Duh thlang thei pawh ni se entir nan lunatics kan han tih ang chi, thlalei nga zana aa deuh bual ang chi te. Khami huna a at laia inneih duh thu a rem ti nih chuan kha kha rem tihna famkim lo a ni. Mahse a fin famkim lai, a hriat fiah famkim laia duh a thlanga a rem ti nih chuan chu chu kan aw aw kan ti leh thei si ang a, kohhran chuan a pawm ve leh thei si ang. Tichuan mahni thil ti ni tur a ni kan han tihna chhanah pawh chu hre reng chungin keiman hei hi ka thil tih nia ka pawm thlap e. Hre reng chungin a thatna leh a that lohna hre reng chungin ka pawm a ni. Tichuan, hei nichina kan han sawi tak ang khan he inneihna hi i pawm tur a ni tiin hmanlai chuan kan Mizo kan Mizo inneihna pawh khan hmeichhia te an khawngaihthlak fo thin, tirh luih te an awm a, an tirh luih an innei fo thin. Khang zawng zawng ka tunlai kohhran mitah chuan inneihna tling lo a ni. Enga tinge kan tih chuan duhthlanna hmeichhia khan nei ve hek lo. Tirhluiin a awm a, a duhthlan theihna kha nem behin a awm a, suppress a ni a. Chumi avang chuan duhthlang thei loin ka siam ta a. Tikhan duhthlang thei lo siamtu chu nu leh pa te kan lo nih chang a awm a. Tin a chang chuan mipa zawkin emaw hmeichhia zawkin emaw pawh an tih thei thei. Min neih loh chuan ka inthat ang. Khatiang anga intih thaihna ang chi kha lo inthat mai mai ang hmiang. Ama chungchang a ni. Inthah kha tha e kan ti lo. Amaherawh chu invo nana hman erawh kha chu dik lo a ni. Invo nana kan hman erawh kha chu dik lo reng reng a ni. Tichuan chu kan remtihna chu mihring mahni tanga lo chhuak nawr luihna tel miah lo. Tih luihna pakhat mah tel lova pat chu inneihna ka rem tihna chu a pawimawh ta a ni. Tinna pathum lehna chuan rem tihna chu rem ti theiin a rem ti tur a ni. Tihian sawi sawi dawn ta ila a chiang mai awm e zawk a na. Rem ti theiin a rem ti tur a ni han tih ang chi. Psychological taka mi a free loh chuan, a zalen loh chuan, rilru famkim tak nena a zalen loh chuan a duhthlanna pawh kha engmah a ni lo. Entir nan Substance abuse drugs drugs a ruih vang te, zu ruih vang te pawh lo ni se, a thil phal khawm leh pe chhuak huau huau an inchhung thil neih zawng zawng a pe a, a tuk a lo harh a, a la khawm leh duh a. A la khawm leh kha thiang a ni. A chhan chu ngati nge? Kha tih lai khan pe mah se, a pek chhan a pawh kha hre lo va. A thil pek a pawh kha hre hek lo va, mihring thil tih ama thil tih kha la ni tlo ni. Tichuan thil ti thei lo tuina a thil tih a nih vangin a thil tih kha famkim ta lo a ni. Tichuan enge ni thil ti thei tuina a thil tih a ni tur a ni kan tih chuan entin an inneihna chuan Kohhran chuanin hmeichhia kum 18 leh mipa kum 21 a ti a, chumi hma a Inneihna inneihna a lut a nih chuan Kohhran inrem a ti chuang lo. A chhan chu ngati nge? Rilru puitling tawhin in ngai mah se, Kohhran chuan kum 18 leh 21 a nih hma chuan inneihna tur chungchang bik hi chu thil pawimawh nih vangin nun khaw Nun kawng khawih a nih vangin kum 82 khat tlin hma chuan hemi chungchangin duhthlanna la nei thei lo a ti ta a. Tichuan a ti theitu chu kum 18 leh kum 21 chung lam a lo ni ta a ni. A la ti thei lotu kum 13, 14 naupang te te kan han inneih phei hi chu a dik lo nasa lehzual a. A chhan chu ngati nge kan tih chuan an tih theih miah loh tih an tum tihna a ni. Entir nan cheng sawm ka nei a, cheng 20 ka peng che ka tih chuan ka nei chuang lo, ka thei lo. Chuvang chuan ka thei loh hi ka intiam thei ta lo a ni. Chuvang chuan i psychologically effect te pawh kan niang, schizophrenia te kan han tih ang chi te pawh an niang. Heng schizophrenia ho chuan an nupui lakah, an kawppui te lakah, an pasal te lakah, an kawppui te lakah rinawm an duh tum pawh an tum theih pa tawp chuah. Mahse hmel duh bik an nei a, khatiang hmel duh bik an han hman neih kha chuanin an tlu leh thin. Psychological effect a ni. Psychological dik lo a ni. Anmahni sual em ni? Sual lo ve. A fel fel te pawh aniang, khawtlang hruaitu te pawh an ni mahna. Amaherawh chu ti thei lo dinhmun an din miau vangin rem tihna pawh kha an pe thei ta lo a ni. Tiang chuan juridical capability of persons kan han tih khan a awmzia zawkah chuan a ti theitu in Nichin ang khan sawi ang khan kum 18 leh kum 21 chin in a an ti thei ang tih ni vangin chumi tlin hma chuan an ti thei lo tihna a ni. Le a dawt leh chuan he rem tihna hi pawn lamah leh chhung lamah a inmil tur a ni. Engtin nge pawn lamah leh chhung lamah a inmil tur a ni kan tih han sawi feh leh lawk dawn ila. Entir nan, ka dam chungin ka hmangaihin ka chawmawi ang che tiin inneih thuthlung thutiamah chuan kan sawi a, amaherawh chu ka thinlung erawh chuan ah mipa fa ka neih hunah ka then ang. He he pa hi chu ka duh reng lo. Ka rilru chuan a ti daih a ni. Chu chu sap tawngin simulation an ti. Ka thusawi chhuah hi ka rilru ni lo kan tihna a ni ta a nih chu. Remtihna tak tak, remtihna famkim a nih chuan ka thusawi chhuah hi ka thinlung ami ni tur a ni. Chu chu ni pawn lamah leh chhung lamah a inang tur a ni. I lakah hian ka rinawm ang tih ka tiam che a, ka hmangaihin ka chawimawi ang che tiin inneihna kan tiam a. I lakah hian ka rinawm ang tih ka tiam che a, mahse ka hmangaih hmasa ber chu Valentine's Day-ah Kan lo in date a, nupui pawh nei la, pasal pawh a hranpa pawh nei la, Valentine's Day apiang erawh chuan kan inhmu thin dawn a nia, tiin thu kan lo thlung ru pawh ni mahna. Khatiang anga kan rinawm tum tak tak si lohna nei chunga chutiang ang zu sawi chhuahna te pawh chu remtihna famkim lo lo nei dawn ta a ni. Ka remti te pawh ti mah se a remtihna ka chhung lama mi nen a tawngkam leh chhung lama a englo kha a sawi chhuah kha a inam tlat lo vangin chu remtihna chu remtihna famkim lo tiin kan lo sawi ta a ni. Remtihna famkim lo eng ati kan tih chuan chu remtihna chu vitiate, hruai penin a awm a, hruai bo in a awm tawh a. Chumi hruai bo awm tawh vang chuan a chhung lama a sawi, a chhung lama a ngaihtuah ang kha pawn lamah a sawi chhuak ta lo va. Chuvang chuan bumna chi khat, remtihna angin lang mah se bumna chi khat a ni ta zawk a ni. Chutiang ang te chu remtihna famkim lo a lo ni dawn ta a ni. Tin, a dawt leh chuan a panganah chuan remtihna chu A intel khawm muk tur a ni tih zawngin i insawi mai teh ang. A sakhat tur a ni. Rem tihna chu sakhat tur a ni. A, nimin kha chuan rem ka ti a, vawiin chu ka van chutiang mai mai ni tawh lo. Vawi khat rem i tih tawh chuan dam chhungin. A, nimin te kha chuan rem ka ti alawm, kan inneih tih te kha chuan, mahse tunah te chuan ka duh tawh hleinem. No, chu chu ni ni china kan sawi. Hmangaihna duh duh huna hnuh let theih leh rinawmna duh duh huna hnuh dawh theih hi hmangaihna dik a ni ngai lo vang a, rinawmna dik pawh ni dawn hek lo a ni. Tichuan chu rem tihna chu a sakhatin anga a khal tur a ni. Chu chuan eng nge a entir kan tih chuan inneihna chu pumkhat an nihna te, inthen thei lo an nihna te, fanau enkawl puitlin an tumna te, rinna kawnga an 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 than lenna tur kawngah te, chung zawng zawngah chuan a remtihna kha a a tla darh tur a ni lo. A, nimin ka chuan fate enkawl ka duh lawm, tha tak enkawl ka duh lawm, mahse tunah chuan ka peih tawh lo. Chuti ringawt tur a ni lo. Nimin kha chuan i lakah ka rinawm anga ka dam chhungin ka hmang ka chuang maw eng chi ka tih kha kan in kan englo kan inneih lai kha chuan ka ti tak tak alawm. Mahse tunah chuan ka duh leh tawh lo. No, chutiang a hnuh let theih kha a ni ta lo a ni. Chu chu chutiang anga kan hnuh let mai mai dawn a nih chuan rem tihna famkim lo a ni leh ta a, inneihna kha a ti famkim ta lo a, inneihna tling lovah khan min hnuk lut ta thin a ni. Le a paruknaah chuan rem tihna chu reciprocal an ti a, a inpek inpek let tur a ni. Hei ka pe chiah a, hei min pe let thung a, chu chu a ni. Ka hmangaihna ka pe chiah a, nang pawn i hmangaihna min pe a. Chu chu hnuh let leh thei a ni lo. Ka rinawmna ka tiam che a, i rinawmna min tiam bawk a, hnuh let leh thei a ni lo. Tur a ni lo ni lovin a theih lo a ni. Thingpuiah Bawknute kan chhung a, a lak hran leh thei tawh loh mi pangngai ngaih chuan scientist te chuan engtin tin emaw lak hran dan te pawh an la thiam mahna a nih loh leh chini kan dah a, kan thingpui chu lo thlum ta a, a thlumna kha in ni hriat thiam ve chinah chuan a lak let thei loh scientist te chuan a thlumna kha an la engtin tin emaw tih dan an la thiam mahna kan hriatpui ve lo ve. Kan subject a ni lo a. Amaherawh chu he remtihna kan inpek tawn tawh hi chuan inpek tawnna nun a ni a. Inneihna chu ni chin a kan sawi tak ang khan mahni ralna ram, ka pasal tan, ka nupui tan, ka zu missionary na ram a ni. Missionary tir chhuah Mizoten kan sawi kan sawi a, a tha a kan tir chhuak tam bawk a. Mahse chhungkua ah hian kan tir chhuak si lo va. Chumi chhungkua kan tir chhuah si lo vang chuan hmun dangah pawisa sengin tir chhuak mai la, kan chhungkua kha a kawrung tlat a ni. Chumi chu ni a pawimawh hmasa tah chuan kan kan induhna te hi, kan inhmangaihna te, kan remtihna te, kan inhmangaihna lainatna duhsakna te hi nitin a chi theh a, tui leh a ti thang lian tur kan ni. Vawikhat inneih ringawt hi tawk lo. Ka inneih tirna in ka sawi fo thin a, inneih tawh te pawh khan tunah hian in inneih thuthlung ti thar leh rawh u, in rilru in rinawmna thu tiam nawn leh rawh u, i pasal i hmangaih tawh mang loh kha hmangaih tum leh rawh, mit dangin en leh rawh, i nupui i nin tawh kha hmangaih tum leh rawh, kawng dangin en leh rawh. Chu chu tih nawn fo a ngai ni. Chumi chu kan tih nawn tam poh leh keimahni kan ral anga midangte tan a lo tha tawh ang. Tichuan, inneihna a rem kan tihna kha kan dam chhunga rem kan zu tihna kha Inpek tawnna, dam chhunga midang tana inpekna a lo ni a, chu chu chutiang a tel si loh chuan remtihna famkim lo a lo ni leng a, inneihna tling lo a lo ni dawn ta a ni. Chungte chu hre nawn leh ila a tha khawp mai. Tin a pasarihna chuan Remtihna hi a lak let leh thei ni lo. Inpek tawn nan nih rual rualin naupang kan nih laiin kan sawi thin a nia, hlen chil chial chhu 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 leh dawn a ek in a thlak tih ang chi te. Hlen chil chial Chuh leh dawhna ek in a thlak chu a thu ka sawi a ni. Chutiang che chuan innei ka ka rem tihna kha vawi khat ka pek tawh chuan a awm reng. Ka la sawn thei tawh lo. Chuvang chuan a nia inneihna hriatpui turin inneihna biakinn ah kan rawn leng kan lo kal khawm a, a hnu kum hnih lawkah bungraw lakpuitu ah bawk kan chang leh a. Inneihna rinawmna hriatpuitu kha enge awmzia ni ta? Engtin kan ti kha, he an inneihna hi min hriatpui tur leh nilenga kan in lama min lawmpui turin kan sawm a che u. Min hriatpui tur, a hriatpuitu hming va ziaktute kha chu pahnih khat lek an ni, hmeichhe thian leh mipa thian. Khang khan mipui anga e kan awh, kan zavaina hriatpuitute kan ni. Enge ni kan va hriatpui, i lakah in ka rinawm ang tih ka tiam che a, ka hmangaih ka dam chungin ka hmangin ka chawimawi ang che tih va hriatpuitute kha kan ni a, Pathian mah va inkuihsuih hriatpuitute kan ni a, mahse hriatpuitu kan nih ai chuan nakin lawkah kan vuipui a, thawmhnaw lakpuitu kan ni a, ah. Mizo hian sava chi hrang hrang kan nei a, sava chi khat a awm a, chu chu va mak kan ti. Inneih hnuah hianin a lo va mak kan ti, va mak a ni. Inneih hnuah chauh he va mak hi a awm thin. Chu va mak chu awm tur a ni lo. Hmangaihna chuan inngaihdamna te keng tel a, Nupa nun chuan inhmangaihna te, inngaihdamna te a keng tel vek tur a ni. Chutiang ang a ken tel si loh chuan inngaihdamna te ken tel lova, induhsakna te ken tel lova, nupui vuak ching, pasal hauh ching, chu ai chuan engtin nge min min sawi? Nupuite hmangaih thiam, pasalte duat thiam, chu chu a ni hmangaihna dik tak awmzia leh rinawmna dik tak awmzia zawk a chu ni. Le tichuan chu remtihna chu lak let leh theih a ni tawh ngai lo tih hi hre leh ila a tha awm e. Aw, inneihna chi hrang hrang a awm thei a. Inneihna ah khan ka rem in ka rem ka va tihna ah khan ka rem tihna kha thil chi hrang hrangin a rawn thiat thei a ni. Pakhatna ah chuan inneihna tling leh inneihna tling lo a lo awm thei ta, rem tihna leh rem tih lohna avangin. Pakhatna chu i rem impediment kan tia, inneihna daltu awm tur a ni lo. Innei thei te chauh inneihna tur a ni. Mi zawng zawng innei thei te chu an innei thei. Innei thei lo te chu an innei thei lo. Dan in a phal loh te entir nan civil dan leh kohhran dan pawn nu leh fa inneih chu kap tlat. Fapa leh fanu inneih pawh khap tlat, nu leh fapa inneih pawh khap tlat. Kum 18 a tling tawh lawm, ka fapa hi kum 18 a tling tawh lawm, aw kum 21 a tling tawh lawm, kan innei thei tawh. A kumah chuan tling e. Mahse dan mitah khan a theih ve ta lo ni. Chuvang chuan khatiang ang inneihna dal theitu A awm reng reng chuan inneihna famkim lo a ni. Entir nan Sorkar pakhatin HIV leh HIV inneih chu phal lo a ni. An fate a AIDS an rawn vei zel ang a, HIV an tam lut a, an pung lutuk ang tiin thuchhuah civil dan siam ta se. Le, civil tak chuan a dik mai thei, mahse human right violation te pawh a lo ni thei tawng a, impediment a ni ngem zirchian a ngai dawn ta a ni. Tin, kan Catholic danah hian kan Bishop ten He mite chu ni nei thei anga, he mite chu ni nei thei lo ti thlengin thuneihna mimal chunga pawn nei. A chan chunga tinge Isuan thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tiin a thuneihna chu kohhran a dah ta a, chung chu Bishop te hian a pumhlumin an chang ta a. Innei thei lo, innei thei lo kohhran danin a lo sawi te pawh Bishop te chuan phalna an pe leh thei, an an pek leh let let, an pek leh theih a la awm cheu bawk a ni. Le chung chu hmun danga sawi a la khek ta ila. Tin, inneihna hi mahni duh duha lo sawngbawl ve ngawt tur a ni lo. A dan a awm a, chu dan chu an zawm tur a ni. Dan pangaiah chuan inneihna vawi thum puan a ni a, chutah inneihna pangaiah an lo lut a, inneih thuchham te an chham a, inneihna register ah te an ziak a, civil society ah pawh register tur a ni a, Marriage Act ah, Indian Christian Marriage Act ah pawh chu chu chiang takin an sawi a, in register leh tur a ni a, khatiang anga tih thlap tur kha a ni. Tunah chuan kan infawm mai mai a, Kohhranah pawh innei lovin a Mizo danin kan ti ta mai, hengte hi dik lo. Inneihna Mizo dan awm lo, Kristian dan a awm. A pawi ber zinga pakhat ka tih fo thin chu Kristian danin kan innei a, Mizo danin kan inthen leh thung a, dan pahnih a hman kawp thei lo. Chu chu hriat chian a hra. Kristian dana kan inneih chuan Kristian dan bawk a inthen tur. Chumi kawng chu kan ngaihtuah tur a ni. Catholic Kohhran pawn an awm dun thei thlawt lo a, harsatna case pathum a awm chu chu ni dangah kan la sawi ang. Chung case pathum te vanga nupa an awm dun thei lo nih chuan entir nan pakhatnah chuan inneihna chu nupa kar an thatna tur a ni a, mahse an thatna tur a nih hnekin An inkarah huatna, inngeihlohna a lo piang chho va, an inkarah innghirnghona a lo nasa chho ta a, a dik ta lo. Tin, a pahnihna chuanin procreation tia fa neihna a kan innei ang, mahse fa kan nei lovang an tih khan inneihna famkim lo a ni leh bawk. Tin, a pathumna chuan naupang tan chu inneihna chu fate tan An than let nana tha tur a ni. Chuti lova chu inneihna chuan fate pawh awm khawm mang thei lova domestic violence kan tih chhungkua kut inthlakna te ang chi a naupang tana tha lo awm chuan civil law ah pawh awm hran theihna a pe a, kohhran pawn awm hran phalna a pe thei ta bawk a ni. Chu chu bishop ten an ti thei. Tichuan kan han sawi takah chu mahni thu thu anga lo infawm khawm a, Chhungkua lo indin ve satliah a, duh duh hun a inthen leh kha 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 Kristian inneihna kalphung a ni lo. Kristian inneihna kalphung dik takah chuan dan ang thlapin innei theia ten, kum tling chin ten, innei thei ten, rilru pangngai ten, inneihna awmzia hre ten, remtihna famkim nena an zu luh a, inneihna ah an zu inpek tawn a. Chutah pawh dan ang thlapa kohhran ina rem a lo ruat ang leh civil society ina rem a lo ruat anga dan ang a form fel tak nena inneih a lo tu ta a. Tin a pathumna chuan tuna kan sawi lai mek rem tihna famkim lo a awm fo thin a ni. Tunlai inneihna hian a dik takin an rilru zawng zawng dik takin min chhang rawh ti ta ila Enga tingin inneihna tihah hian mi tam tak chu lungawi takin an innei ni thei. Amah chu tam tak bawk erawh chu laklawh tawh vanga innei te pawhin tam ang. Laklawh kan tih khan a then chu an lo rai tawh vang pawh nia, a then chu an lo intiam kam ve laklawh tawh vanga dawt sawi nih hrih ve reuh si kha han innei deuh a, kha han innei zuai la mi te pawh. Nakin lawk an inthen ve leh tho lama han ti han ti chhin phawt ang tih mai mai te pawh kha awm ve thei ta a ni. Khatiang ang chi inneihna reng reng ang kha inneihna famkim lo a ni. A chhan chu ngatinge mahni inpekna pumlum a awm loh vangin. Kan Lalpa Isua Krista a pumluma Bethlehem ah hi a rawn inpe a, a pumlumin kan tan ruang a bawl a, a pumlumin kan tan Kraws ah khen bein a awm a, a pumlumin kan tan a lo tho leh ang bawk khan nupa nun pawh pumhlum a inpek na a ni. Mahse chutah chuan kan kalkawng kha a dik vek ang kan ti lo. Kan step rah pawh kha a sual ve thei. Han intih tlan dawr dawr pawh awm ve thei. Mihring nih phung a ni. Mihring nih phung. Amaherawh chu heart to heart an ti. Touch heart. Ka thinlung khawih chuin ka sawi e. Ka thinrim mahse ka hmangaih che. Ka lung i ti awi lo, mahse i lakah hian ka rinawm ang. Chu chu hmangaihna dik tak tur a ni. Chuan inneihna tling lo thil pathum te kan sawi ta a. Inneihna ti tling lo pakhat lehtu chu putative marriage an tia. Inneih tling a ngai, inneih inneihna tling si lo a awm ve thei tlat a ni. Entir nan hmeichhia in he mipa hi a duh vak lo, mahse lo intiam an lo kal thui tawh laklawh si. Hmeichhia khanin a min enkawltu tur nakina ka en min ka tar huna min enkawltu tur fa ka mamawh tho va, mipa fa ka neih hunah sum ka chhuah mai ang tia inneihna te an lo lut ta se. Mipa khan kha kha hre miah lo hmeichhe hmeichhe rilru hmeichhe plan a kha. Khatiang ang inneihna te kha putative marriage an ti, inneihna tling lo bawk a ni. A chhan chu ngati nge pakhat kha in mahni in pe pumhlum turin a lo lut lo va, inneihna a mahni in pe pumhlum turin a lo lut lo va. Tin mipa mipa pawn chutiang bawk a han ti chhin phawt ila kan nu ten min kan lo inngaizawng rei laklawh tawh a chutiang khatiang in a Ka nu te pawh hian min tur ngun lak tawh tawh, society lakah pawh hian a zahthlak tawh zo zai e. Chuvang chuan han innei ve rawih phawt ila, mipa pawn a ti mai thei. Mahni inpe pum hlum lovin inneihna khan a lo lut thei ni. Chutiang anga inneihna a lo luh chuan inneihna famkim lo tho tho a ni. A chhan chu ngatinge Mihringin pawn lam a en a, Pathian erawh chuan chhung lam a en thin. Chutiang anga Pathian bum tumna leh midang bum tumna, bumna te avanga inneihna inneihna kan lut te pawh kha inneihna tling lo a lo la ni ta fo a ni. Inneihna chutiang anga inneihna chu pakhat talin A tling lo a ni tih hre tur a ni. He kan inneihna hi chu aw a dik tak chuan a ka ka duh lo mang e ti reng chunga inneihna luh chuan pakhat in ring em em chungin mahni inpe em em chungin rawn lut mahse pakhata kha chutiang anga a rawn luh ve si loh chuan inneihna tling lo tho tho a ni. A chhan chu ngatinge inneihna chu Partnership of whole life an ti a, dam chhunga nun inṭawmna a ni a, nun inṭawmna kha ka va pawm tak tak si lo a, ka va lut a nih chuan ka tih theih miah loh tih tum ka lo ni dawn ta a ni. Le a pathumna chuan ratified and consummated marriage an ti a, inneihna famkim leh nupat Nupa nupa nihna hmang kan ti tawh mai dawn kan ti mai dawn em ni? Chutiang ang a nih tawh chuan inneihna kan lut tawh a, biakinah tha takin kan inneih tawh a, tunlai tawngah chuan kut suih te pawh an ti ta mai maiin ka hria, kut suih a ni lo, innei a ni. Kut suih te chu tawngkam mawi zawk kan thlanna te pawh a ni mahna. Mahse theological takah chuan kut insuih satliah a ni lo. Thuthlung kan zu inpekna kha a ni a. Tah chuan biakinah thuthlung inpein kan inhlan a. Tah chuan mihring dan anga nupa nihna kan hman khan chu inneihna chu ṭhiah thei loh a lo ni ta a ni. Engatinge mihring dan ang kan tih chuan Tunlai ah hian an hmeichhia mipatna hman dan chi hrang hrang hi A sex toy te an tia in kan hria anga khatiang anga a ka nupui atan ka pawm che mahse engin hmeichhia mipatna kan hmang lo ang sex toy ka lei sak che anga hei hian i in play mai dawn ania no khatiang ang chi kha mihring dan anga inpawlna a nih loh vangin Khatiang kha mihring dan anga in in i awm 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 dunna chen dunna a nih loh vangin khang kha i engtin nge kan sawi dawn mu dunah kan la kan kan ruat thei ta lo va ni. Chutiang ang a nih chuan inneihna pawh kha a la thiah leh thei ang. A chhan chu ngatinge kan tih chuan humano modo an tih mihring dan ang ni lova ah Nupa nihna an hman reng reng khan chumi tum rana inneihna duh bawk si chuan kha inneihna kha inneihna famkim lo a ni. Le tunah chuan secret marriage in sawi teh ang, a ruka innei engemaw vangin Chhan lian tak avangin, chhan lian tak leh hmanhmawh thlak tak avangin a ruka inneih a tul mai thei. Chhan lian tak a awm, a hmanhmawh thlak entir nan. I lakah ka rinawm ang tih ka tiam tawh a, kan innei ang tih te pawh kan intiam tawh, engkim kan sawi vel tawh, mahse tunah hian natna vangin ka thi dawn. Mahse, ka ro zawng zawng te, thu kan lo thlun tawh zawng zawng te, hmangaihna thu kan lo inhlan tawh zawng zawng te kha ka ti puitling duh a ni, tiin min a ruka inneihna a luh a tul mai thei. Chutianga a ruka inneihna ah chuan puan a ngai lo va, lehkha tar pawh a ngai lo va, Anmahni leh anmahni inkara rinawmna an intiam tawnna kha inneihna tling tawk a ni. Mahse, inneihna register-ah extraordinary remark pek tur a ni. Chuvang chuan eng eng emaw avangin, harsatna eng emaw avangin a ruka inneih a tul thut thei. Eng nge ni kan hma lo awm tur hi kan hre reng reng lo. Chutiang ang chu thil lo awm thei nih tak avangin a ruka inneih te pawh a lo awm ta a ni. Le attempted marriage an tia a tawp ber atan chuan inneih tum tiin kohhran chuan hei hi a dah ta a ni. A canon law tawngkamah chuan attempted marriage an tia inneih tum a inneih tum kan tih hian Innei thei ten innei an tum a, an innei an tum lai vel kan sawi na ni lo. Innei thei lo a ten innei an va tum a kha innei tum kan ti ta a ni. Entir nan dan ina a phal lo, kum tling lo pawh lo ni se, tin psychologically imbalance te lo ni ta se, khatiang ang chi hrang hrang kha innei thei hun te kan sawi tak ang khan An inneih kha, an inneihna kha innei thei lo dinhmun an din avangin rawn innei pawh ni se Kohhran chuan inneih tum tiin a dah ta a ni. Entir nan Father te, Puithiam te, Bishop te, Bishop kan tih hian Archbishop, Cardinal, Pope thlengin a huam a, Bishop vek an nia, an rank kha danglam a ni mai a. Tichuan Bishop vek an nia, puithiam an ni vek bawk a. Tin, dam chhunga sakhua nuna inpe tawh, sakhua mi hei sister kan tih dam chhunga inpe tawh ho te, heng te hi inneihna khan lo lut leh ta ni se, inneih tum tiin kohhran chuan a sawi ta a ni. A chhan chu ngatinge? Dam chhunga thianghlimna invawng tur leh nupui nei lo tur, pasal nei lo tura in an intiam tawh vangin innei thei tawh lo tiin Kohhran chuan dan a siam ta a dah ta a ni. Amaherawh chu nem nghen nihna, puithiam nem nghen nihna a nei emaw, sakhua rawngbawltu nihna a nem nghen, dam chhung atan nem nghen nihna emaw kha eng emaw avangin a min kan nuten min tir lui nasa lutuk a, Nemnghehna kha ka pawm ta mai mai ni tia a rawn challenge a nih chuan tribunal in a lo ngaihtuah thei a. Court in Kohhran court in a lo ngaihtuah thei a, e a ni tak e, i nemnghehna hi nemnghehna tling lo a ni e. Mahse Sacrament a lo pek zawng zawng te chu Kohhran hmingin kan siam valid e tiin a dah leh thei ni. Khatiang ang ho inneihna te, tin psychologically imbalance ho inneihna te, Intihtheihna vanga inneihna zawng zawng te khatiang kha attempted marriage an ti a, inneih tum tiin kan sawi ta thin a ni. Le a tawp berah chuan civil marriage kan ti. Indian Christian Marriage Act in civil marriage hi chiang takin a sawi a. Indian Christian Marriage Act 1972 inan in A pum chin chu Church of England, Anglican Church of England inneihna te, Church of Scotland kohhran inneihna te leh Church of Rome Pope hnuaia kohhran, Catholic kohhran te khami inneihna dan pathuma kha Indian Constitution hian a pawm a ni. Chutiang ang lo, chutiang ang pawl ni lo inneihna reng reng chu Indian Christian Marriage Act of 1872 hian a huam ve ta lo a ni. Tichuan, civil marriage tur chuan tuna Kristian kohhran pathum kan sawi te chauh kha lo huap ta a. Chuti ni vang chuan pawl dang kan ti dawn nge inneihna te inneihna kha Kristian Indian Christian Marriage Act in a huam lo vangin anmahni ina an lo inneih tir ve te kha hnam dan anga kal thei ah te pawh kan ruat awm e. Tichuan inneihna reng reng kha civil inneihna pawh ni se, court a inneihna pawh ni se, kohhrana inneihna pawh ni se, sorkar ah register vek tur a ni a. Chumi kan tih chu chu kohhran te pawh hian kan bat a ni. Kohhran rawngbawltute hian Sorkar va in register te hi an nachang kan la hre lo thin a, kan hreh thin a. Heng a mi takin nichina kohhran pathum kan han sawi baptisma register te phei kha chu sorkar in duh hun huna rawn check thei turin kan update reng tur a ni. Chu chu sorkar document a nihna chen pawh a awm a, keini kha a lo vawng himtu kan ni tih kha hre tel bawk ila a tha awm e. Le vawiin atan chuan kha kha duh tawk rih ila nidangah kan la chhunzawm leh dawn a nia.